Hi guys, kan channel ah kan lo lawm cheu a, vawiin chu enge kan tih dawn? Paint. Aw, jersey na room tur nia hei kan paint dawn a, lai hi kan paint vek anga var in maw ka han thawk tan ange aw, in lo enjoy ngei kan ring a, excite tawh em? Aw. Phur tawh em? Umm. Ka phur tih la. Ka phur. Lutuk! Ui a hawng a, a va hawng theih loh ve. Knife awm se, knife knife. Hei leihlawn nen ka inchhawp a, a bang pawh kan ti var lawh lawh dawn a, a bang ka tih kawngkhar chuanin hemi hi ih a hma a. Room a lo nei thin kha photographer nih vang khan hring kha a lo ti thin a, chu chu var in kan ti leh dawn ni maw. Chuan garbage ve kha ka zei that a, hei ti khan ka dah a, i hmu em? Ui thawn a va har ve, enge awmzia? Ui. Lo hawn ka lo tum char char a. Ui! Nge ni hi? Ka khai nge i hriat? Ai. Pen tray nih kha maw chuan hei in ka ka hmu lai roller kha ka lo hmu rawh. Hei hi brush thar kan va lei a. Dressing a roll dawn nia phur tawh rat kha phur tawh em? Aw. Ka han ti vat vat ang e. Ui a a rawng ber hi kan hawng thei lo a, ka hawng thei lo. What should we do? Aw theih tep theih tep. Ui. Aw theih tep. Aw theih tawp. Hei a rawng tur chu ni ta maw? A var a hman hman tawh nia. Wow, very cool. Tam deuh kha chu ngai hmel lo maw. Hei a fel ania fel ania kan naute hi. Hei first coat chauh anih vang khanin khi a hma hring khi rawn lang ta riau riau a ro tawh a ka second coat leh dawn anih chu maw. Chuanin room pawh lang zau ta sawtin ka hria hei hring khi a rawn lang a chuan lawn chhuk ngai ve reng a hun a duh khawp mai a. Hei a pu in min rawn pui a pi hriat lo in chuan hna thawh chuan in a dam loh leh hi kan hlau bawk sia i chau ta em? Chau lo ve a patling. A chung ka lo hnawih pui ang chu te kan double coat na dawn tan pawn a hnuaia base kha a hring a nih vang khan a mawh hei la coat loh chu maw tikhian awm duai a hei kan coat tawh chu tlem in zia se ngaihdam thei ang kan coat khan tawk mai ang zo tep tawh a ni tlai dar anga ri tep tawh a. Pu ka tiang em em hnawih tak te chuan mawng min tei dawn lo sin. Hei ka zo tep tawh a he lampang hi tlem ka coat leng a ka zo tawh dawn ni chu chuan kawngkhar coat leh tur ni bawk a hei ui a van nuam tawh dawn tak em chuanin ka khum te ka sawn a khum pawh a awm lo kan peih vek a helai ah hian khum a awm sa a kan peih vek a ka lo hmu chauh aw. Hetah hian kan paih vek a, hei mattress leh khum khu khum hniam chi maw chhuat an dah tawp a mattress sawta ka mutna hlui ami zawk kha Ka dah phei dawn nih chu a hlui tawh vang aniang paih maw hei a sir te khu tlem a ṭet deuh tawh vang helai hi ka pu ina AC an siam ṭhin ho an dah khawm na ania hei te hian an dah khawm dul nih chu. Tihian ka thian fai anga khum ka mattress maw khum pawh ka nei chuang lo a ka mattress vel ka dah dawn ni maw ka cham chhung a ka haw hunah Gerson-a tah hian a insawn lut dawn a an fapa kha. Kan thiam fai tan ang e. Kei chu ka cham rei tawh dawn lo a. Hna saw lamah thaw leh ka tum deuh he lampang chu a rem thei lo maw. Sorkar khan rem an lo ti lo a hmun dangah awm kha maw keimah. A han a far a kan hru mek a, Gerson i phur tawh em? Nakinah ka haw ve leh khan room kha i nei ang a, enge i ti fai ami? Enge i ti fai a? Rawng ti rawh rawng umm rawng kha ka ti fai a ti rawh umm tikhan ui ha Kan phah vek chung pawh khan a lo kai ve ṭal tho a. Khum tur chu kan dah tawh a, khum kan dah loh a mattress kan dah tawp a hnuaiah umm a dup kan phah leh a tihian chuanin light kan off vel chuan ka luggage vel kan la lut bawk ang a tikhan hei a reng a eng tial tlat dawn saw saw automatic in tikhan amah khan a rawn eng ta maw. Nakinah chuan a eng tawlh tawlh dawn anih chu kan off chiah khan light kha a thim zel loh en rawh aw saw a thim leh daih mai ka mattress pawh kan dah lut tawh tah hian ka mu dawn ni maw hei ti hian. Lai a dawhkan hi ka dah leh tah hian thil vel dan tur ka la inrem fel lo lutuk a tihian tlai hian thawmhnaw dan tur awm dawn a ka inthlep chho ang a ka thawmhnaw vel kan unpack ange mahse phawrh vak ka duh lo a chhan chu ka haw leh vat dawn sia indahna buaithlak. Impact leh vel kha maw ka mi ka lei emaw toothpaste hi ti tawp hian ka lei ta ah India pakhat hi dollar li zelin an lo zuar a ah lo chhut ve tawh ula cheng sawmsarih panga atanga sawmriat inkar ania dollar khat kha lo chhut mai ula dollar li panga ka lei a panga ka lei ka lei khan cheng hning ka lei tlawm a vai hian sawmpariat in ka lei dollar sawmpariat in aw chuanin face wash atomy tho ka lei a pahnih lawh lawh ka lei a heng hi dollar sawm in ka lei a pahnih hian dollar sawmhnih chung te chu ka va lei bawk a. Mamawh zualpui tur te ka haw hma kar hnih vel chu ka la cham ka ring a helama hnathawh kha kan tum tak ngial a rem thei thlawt lo a mahse chanchin ka rawn update zel dawn chauh nia aw live ah te emaw ka rawn sawi ka tum dawn nia aw mang tha vek ule invaiin bye bye ule sersa bye bye ti rawh bye bye ti rawh.